New Serchhip Kikawn atanga Serchhip Hmar Veng panna kawng thar siam thawh mekin NABARD sum cheng vaibel chisom panga nuai som nga pakhat chuang senga tura ruahman ania nikum ni som pali changkhan he na hi thochan to lo niin nakum mar shi som pathuma zawhfel tura ruahman ania he na hi Studio Hamlet Champhai Vengthlang ten an thok mekani Kikawn tu Hmar Veng mi Serchhip internal road ani deuh meng chu hei NABARD IRDF project atang ti thawh ania he project ti nan hian 16 crore aoma contract po hi award vek to nia contractor hian Studio Hamlet Champhai lampang mi khi ania na po tu na hian an thok teu to formation cutting hi an thok zo deuh thuak to a hei build up area in na lai vel let a boi thak lai deuh hi an lat ti lo ni maya a thi chen chun ti to tin retaining wall te kalwa te po an ti ven thua to a hei kawng thar chan nganga changa kawng la ngai lo siala ni wangin hatia MJA tenak min han ti lar saka pe chon ron zo chak rim te po hin tam to maya heng ho te hi an ron kalani point na thok tu te ti boi lo zong te hian thei sa chon kan du khop maya te kan thoka kawng block angai thina khang han tlan lui ram te tum lo ni sela kan du khop mai he kawng hi atam zog hi chu mi huan lo ram bek ania apum pui hian mi ram bek ania a then a hi chon build up area kan ti hei in te po nual to a headline kawng a hian na a tho nan ma chu VC te le hei khotlang roi tu te ne na chang ho hian ram nei tu te po kan han dora anin phal maya tu ma hian compensation han be sei luya han demand lui hian lo ma chu van na thok tu le en kol tu ni po hi lai kawng an nom ma Serchhip khomi pui te po hian thil tha kan du zia alangin ka ria chu headline khomi pui te po ka fak na ania he kawng hi nikum me tha tho tan khania nakum sang ni som ni pasari zun tha zo tur ania contractor hian na hi a thok thapa ngai tun thleng hi chuan at performance hi la tha thokata a hun chung hianin hei stipulated time date of completion ti an thina hemi chung te chuanin a zo man ve ngei kan la be sei ni tuna ri chuan a kawng hi kilometer ruka thui ania chuan a kawng zaw zong tur hi a formation weight hemi a kawng zong zaw zong hi meter ruk zaw tur nia a career soi kan tia hemi a pavement a alkadra pha chin ti mayang hei meter thum zaw tur ni tin chu meter thum ti ngon lowa curve kawng kuala chuan curve improvement tin tia atiang hianin ngilai ai chuan zaw tlang puya chung te chu riat tel mai me a pot ha Kikawn a chhuah na lai tak sot in le in car te hi ani to du ang zanin hemi a formation kat wait po hi kan theilo mai the ma se a thei anga kan ti mai tur kha ani dona na standard kan ti meter che thling lo de lek te po mai theya ma se motor lian na tla thei ka chuan a tha to ka ta kan ngai tho ni o hei tu na chen thil poi mo deng mai sei ka du chu Serchhip khawpui tlang NH54 thin kha Serchhip hi bypass ani ta dei maya he ta Serchhip chhuah lampanga tuna hian Serchhip khawpui chung hi a cheng ang reng viau to maya tuna hian PWD kuta an ron da chia a siam than na tur hi kawng hi kan siam than to na wangin road cutting hi ati tur ten in sa tur te thleng point yang chu mani dum hon hwa namuna lo kat log ni se PWD adil na teron siamin ti jungjung ni se a chan chu kan siam thathiang BC kan te bituminous concrete ani to do na akat na red po hi to a hei chu tin siam zo han kat le ui om lu tu ka a lo bera tharuk chung tal hi kan siam zo tanga kong kat hi kan phal don lowa chu van atitur in ka sa don ti te po han lo phum lo khi thei ve kan ya ma se PWD
kan en colony to wangin phalna churon dil vek angai ti te po kha kan soitel dua na kan tan to wedening na phe chu kan tan to khuta ki kon tang khuan chumi zawhfel hi tun thal chung a hian a black to pa kan ti mai bc pha hi kan tumani chumi mang ei chuan road cutting chu tun thal chung ei a thala po hei na kan tan mang ei hian ron ti theisela kan du khop